Balati Barcelona a khel thin kha kan la thlom ome ani khan ti hian soin Barca a ka khel lai Barca B team atanga senior team a training tura Messi alo kaltir khan training na kan coach Raikat Khan khelmual zim te a som pakhat le som pakhatin minin kheltira chumi tum chuan Andres Iniesta Khan Messi hi ka hriat le hriat lo min zota ke chuan ka hriat lo thuin ka chang chutia Messi ka hrelo ti a hriat chuan Iniesta Khan film khur turin min cha zui ani chumi nu chuan Messi nen one on one in kanin ma chhon tange ya karil ru te te kha chuan Messi kha ka te kel fu thai kain ring hle ma se chet kalak ma in min bum man der kala na ta deuh hlek khan ama kha pet lui deuh sak katuma ma se ka pen man ta chuang lo ka chel thei meu lo ani khating ang player kha academy atanga senior team a ron chho hlima kala mungai lova kala hrengai lo bok ke kha ka wanglai hun tak ani chungin ani no pang mai kha ka chel zongang lo ani ati tol mai Messi hi mi big ani chia chu soinon po angai om love academy atanga senior team a hlan kai ani po in akhosak adanglam shan lova senior team a lo om sa ama aya upale ton hriat nei thazok te kha abum phar reng maya aya upaten makti in ansoi ta thi nani kha